in Zâwlneiten chỉ bay ule hi va in November ni riat pathian ni kan lo thleng ta a ke ni primary department te chuan Zirlai somthum pasari na kan zir don ani kan Zirlai tur hi Zâwlneiten Isua pian tur thu an hrilh lâwk ti ani ngun devin kan ngai thla anga kan Zirlai na min ko hmu atum Isua pian tur thu Zâwlneiten an hrilh lâwk ti ani a Bible chiar tur hi aron tar chuaka Isaiah bung sari chang som pali thu hi kan chiar nge chu wang chuan lalpa ngei chuan chin chia na ape ang cheu ngai teu nula thiang hlim pakhat arayanga fapa ashinganga amhinga Emmanuela asa ang ti ani le Zirlai kan zir tran mop mopanga angai nom do na ngun devin in lo ngai thadon ya o man lai hian zuda nam an oma I pathianin mangai ema a enkol thina ram nuam taka a chen tira lim takin hunan mang thina lelro pui tak tak Davida te Solomon te an lo nei thina ni chung te nen chuan lim takin an om thina nima se pathian thu an lo oi talova pathian du lo zong angin an lo om ta ka wangin pathian athin urta ni ti chuan an ram then om ten sala te an ron mana chia lo sal ti chu I an du thok turin I an man khom ani she om takin hunan wa manga ti chuan she om man ti ema I an in chira pathian ma te ngai dam an dila an ma ni chan chuak tu tur an ma mo ema pathian ne na te an dila an tong trai thina ni chu tiang chuan an ma ni chan chuak tu tur kha an be seya an ngak ani chu tia an om lai chuan I Isua an ma ni chandam tu tur lo pian tur thu kha I hrilh lâwk tu Zâwlnei ro pui deuh mai a oma chu a ming kan soyanga in lo chin chianga nakina ka zot le mai thei chu ni chu wangin lo chin chia tlatang chu I Zâwlnei Isaiah a oma chu chuan I chan chuak tu tur Isua apian tur thu kha I apian ma dai kum zasari vel dai to a khan alo soi lok to ani ti chuan Zâwlnei Isaiah chuan nula thiang hlim pakhat arayanga fapa ashinganga amhinga Emmanuela an sak tur thu te alo soya tin Isua chuan ronga bol dan tur zong zong te po kha alo soi lok vek mai ni chu Isaiah chuan amak om tiro an pathianin finna ape a hrilh lâwk theina thilhriat lâwk theina ape a chu wang chuan I an lo soi lâwk a Zâwlnei Isaiah hian Isua pian tur thu te kha lo soi lâwk vek mai ni chu tin Zâwlnei dang pakhat a om le a kan Zirlai masa po khan kan hreto a ming chu Mika ani ti chuan Mika po hi pathian Zâwlnei ro pui tak mai ani a ani po hian Isua kha apian na khwa tur thlengin alo soi lâwk ani lal lo piang tur chu mitam tak lo rin dan chuan lal ro pui tak angin khoro pui taka in nuam taka khum nuam taka te piang turin an lo be seya nima se Isua chu Bethlehem khote te alo piang ta zo ka mikan chung zong zong po chu alo soi lâwk vek ani Isua pian na tur thlengin an lo hrilh lâwk ani chu an lo ngak tam takina an lo be sei dan chuan khoro pui taka lo piang turin an lo be seya nima se an be sei lo ang le an rin lo ang takin Isua chu mikan alo hrilh lâwk angin Bethlehem a bong ina alo piang ta zawk ani kha pathian thu hi a thleng dik zela Zâwlneiten
an lo soilok ang zong po hi engma diklo omlovin alo thleng dik tavek mai ni chu I chu voina kan zirlai ni a angai nom inti em zo na hi pali oma tu na kan zirlai tangkhan zo na kan zot chinang cheu o I chan thei vek kan tum don nia zo na pakhat na Isua pian tur tu ten nge soilok ti ni a Isua pian tur tu ten nge soilok kha pani na nula thiang ti min apai don ti kha tu soi nge nula thiang ti min apai don ti kha tu soi nge le pathum na Bethlehema alo piang don ti tu nge soi kha in la sia em Bethlehema khan alo piang don ani ti kha tu in nge lo soilok le Zâwlneiten soilok kha adik tak takem lom ome chang von thu von hi isai bung kwa chang ruk ania kan soyanga ka soizo a lo soi veng cheu o kan tan no pangalo pianga fapa pekin kan omta a voi khat kan soi leang kan tan no pangalo pianga fapa pekin kan omta a ale khazong kha kan zirlai chu ni e